Zonic Recap Channel clear to zong te chibai le vek ule voina kan en tur hi Girls from Nowhere series singami munom tak mai episode ming chu Liberation ani tunai lo clear hawang u pantana Itaya school ron langin Bangkok ania Thailand rampuma school strict bernina din mun hok tu nin mi te chuan zirlai swal berpo he school a hian kumto pa chuan an fel man thin an tia tin he school hian dan zali somni le pasari ngot mai anei bok chung te chu ti tur le zom nge nge tur thil tanin a huap zau ema wang chuan le khabu cha tak mai atlinga tu po thil ti suale mo an ti pal po ni se an chunga dan khau tak men le ko thin shremna ta chu khung ran te soi sak le thina hial thlen thei te nia chumi ni wang chuan zirlai ta chuan lo na in hunan mang thin ngai dan po soingam lovin zirlai ta chu no telem ang mei nan khosa thin zirtir tu te thunge ro chu an solin zirlai te laka shremna ken ko chu an ti mak mu ni an ngai thung chung thilani wang chuan an school chuan za omna po nei lo thilan dan reng po dum le var vek anita chumi wang chuan rong nei thil reng he school a hian ken lun phal lo ma se an principal tiam lovin ama ber chuan coat sen no ha in chu chau chu rong nei om atir lo langin zirlai lu thar na no ron lang pentena school ke ta chuan manin ring tok tak hin ron lu ta milim thei tak ni ma se geta ron lu chia chu thilan dan le ama ngai po chu black and white ta ron chang zauta class te la in an zirtir tu chuan in mil hriat tir nei turin som ani po chuan thatak in a thian thar tur te chu chibaya buka ma se midang ho chuan eng ma se lo chuan lo nui thama zirlai ta chu zir tranin nano chuan abula thu za zum mel tak mai chu bia in ma se chang lo anuwa le khaburem fellai chuan va bevein chumi nu chuan nano chuan a lipstick chu atitata anoi sen duklar tak mai chu chulai mun black and white ta chuna langsar kher mai midang ho zong po chuan lo muin ma se van nei thak takin an zirtir tu chuna lo mulo a mu ma chuna bula thu chuan thar sakin nano chu pe a lom thu te hrilin man mo tak chuna thukrile ta ma se chumi nu lok chuan discipline in charge a ming Lisa chu ron luta a thui hroi pahni ten ron zui tel bokin ani hi zirtir tu zonga an hlau ber le sual berania zirlai then khatta phei chu miss Lisa to don ringot te hian an hlaulu tuk chu an hu pur thei voin hi chuan no pang bek check tura ron kal niin nano bek an check tum chu nano na phal tatat lo midang bek in check sak chu mani in zalo na angai thu te soin ma se humtum hle ma se miss Lisa chu check sak ta thawa a classmate chuan thodep dep chung chuan a lipstick an man sak hun turan ngak ma se maktak meina beka chuan lipstick reng kha an mulo nano mi fingle rem hratak chu boina lagata apum pelle ta chutian kal liam tur chu nano chuan mani indu le inring tok tak mai hian a en zui vongvonga chumi nu rei lo te a chuan nano ni da dik tak chu aron lang chuak ta kaldan dik lowata khalngil tura adu na te thil dik lo dolet ngam tura hoisen na nei te pantana wataya school dan le dun thalo tak mai thlak du na nein zirlai le thian siam ta chu enga ma ngai lo adu zong chu zirtir tu ta hrem chu ni ama saberatan a lipstick chu la in a mui chu a hnoi sen ta midang zong ta chuan mu vekin lu thar le ngalina huai taka dana bo chia chu huai sanan ti hlom hle chumi nu chuan nano le thian nu chu cafeteria chuan thila in TV a chuan an dan ta chun lo puang dum maya tina thian nu chuan nano chu film khur tur le in veng uluk tura shilin zirlai dang panhi ta po danan bo cheta wangin in shremna room thima an khung thu le ni thumlai liam to tu man an la mu lo thu te shilin chung thil te a hril nu po chuan nano chuan enga ma ngai saklo ani chuan chung zirtir tu te chu a hlo thu te hrilin zirtir tu te chau thin rim nan thok le khata aron nui ta war meya chu wang chun miss Lisa po ron kal fatin a hmui hnoi sanei ti a hmu phei chuan a thin rim hle zil hrapin a hmui te chu anoi re sak vek meya a hnoi sente alak sak nu chuan Lisa chuan a hrem nan nano chu dan zali somni pasari te chu bai hat vek tura hrilin ground char taka chiar tur chuna hril amai ro chu nano milulul tak chuan chu dan bu a hmu chuan enga ma ngai lo mei ni lovin a chiar pa te chuna nui wara chutia dan bu amalte te chiar chung po ala nui war thei zirlai dang ta mei baka zirtir tu te hial pona an lo hmu chuan makan tin miss Lisa poron kal tavat ma se nano na lo hmu chuan alai tar ken chuan a dan bu chu a hal ta mak mei le zirlai dang ta chuan an ti hle ma se nano chuan le khabu ha lo tur ti dana in zia ve lo thu chu Lisa chu hrila chumi ni wang chuan nano chu room thima da ran turin an hruai sound box pani chuan ring takin dan zali somni le pasari ta chu an play khum dum mai ma se nano chu ati danglam ve ei lo enga ma ngai lo mel le kaini ta chu ni la kan at pha thei hial me lo mo
atuk lo langin nano po alulul zialan tirngan asam phirkak chu ribbon ring hian aron tron vu meya classmate dangte po chuan hremna lakata aron chuak mei chu makan ti hle nano chuan dan zongzong te chu a thiam vek to thu le in hremna room thim chu an ngai anga hlo mani lo thu te midang ho zongzong ina danan bo cheve vek ani phei chuan party nuam takan man thei tur thu te a hril chungan soi ho na chu midang ho te po chuan an ngai thla uluk hle hlom to a Miss Lisa po chu ron lang zuin nano chu tir lai le pa ngai taka class local vele mei chu makati thu te soin nano bula chuan dan anga turina hril le ma se nano thung chuan dana tang chuan school mall berani tia soinga phei chuan Miss Lisa thinrim na atong buta ti chuan nano chu room thima khan khung lein light eng chak tak mei chuna chhun kul meya tin an dan zali somni pasari ta chu soi chuak vek turina tibok chu tiang char char chuan chu mi ni lengin nano chu a hrem char chara ti chuan a hrem zo nu tlailama chuan nano chu an classroom a le tin asam chu purple rogin ron color le ta alandan chuan a classmate zongzong te po chu alam tang an ni ta ma se huaisun ve tur chuan hun chu alangai dewani ti a hrechiam hle rinlok ang nge in Lisa thui thoi te chuan in hremna room thim lam chu an pan pui le ta nano chu tianga engwanga nge ni zo tin nano chuan an school system zongzong te thak veka du thu le zirlai te zalen na pek le an dan zali somni pasari te noi bo chu nia chunga thu soite Lisa na hriat nu chuan in sum thei to lovin nano lei chu players mangin a che thak sak ta dei mei ma se chu tiang khopana ator chungpo chuan nano chu elsen nan Lisa le midang te chu anui war meya chumi nu chuan Lisa chu office a omin abula zirlai lu thar pakhat a hming yuri chu aron kala in hmel hriat tirna te nein nano hrechiang tak tu ni thu te a hril an lu na school ma sa an lu dun thin thu te hrilin ama yuri chu an school head inspectora siam turina tia ama chau chu nano control thei tu ni anga in sain Lisa thung chuan al ring vak lo chumi wang chuan zirlai dang ten noran tumna group chat chu a hmu ta ama yuri chu ani na thupa zirlai dangte en thlatu ni thute hrilin ti chuan Lisa po chuan ringin head inspector a chuan ada ta chumi nu chuan nor tum zirlai ho zongzong chu zan khuwa thing thi chunga hremniin ti chuan yuri po chu Miss Lisa rin ber ani chhota ma se ni kha chu yuri chuan lekhabu poimo an da khomna lutin school file poimo ta chu a ena alan dan chu ni po hian tum engmo tak chuan ei ni ti a hriat thei chuti mek lai chuan nano po chu an tlasa chuan kalin ma se ma alen tan saka wang khan tong po tong thei to lo ado kana top secret ti envelope chu muina da tu a si lo tin ribbon sen moi tak chuna in tron bok nano chuan phur takin nui chung chuan envelope chu a hung ta chumi nu lo chuan nano chuan poster tam tak keng chung chuan chung thil chu a thedar ta chumi nu chuan a mel hriat thin yuri nen chuan in hmuin asam tronan ribbon sen chu alo hmanga do kana envelope da tu kha tu dang ni lovin yuri ni ti nano chuan a hrethiam ngal in bevak lo chung chuan nano chuan kalangai thu hrilin anin pel zuita nano chu in chhong chung bera chuan kalin chung poster te tar tura in rin mek lai chuan Miss Lisa ron langin a poster a chuan engthil nge in ziak tina ron zota nano po chuan theilovin an school le irukna document zongzong anei thule kumtina sarkara tang le pol sang tanga donation million tam takan don thin thute an school ti changtlun na ta na penima se an man na chu za panga potin lo thu chu soin an school chuan faina konga te ma son lovin bungruwa te chu a hlui em a tin ai tur po chu a thing te ni thina wang chuan zirtir tu hovin poisa te an ei ruk vek thu a soya chung thu te a sei zo nu chuan Lisa chu thinrim hle in a poster ken chu sakatum chutia poster changsok tuma anin beilai chu yuri chuan thla lo lak hiau meya chumi nu chuan yuri chu ronkal hnain anin chu mek lai chuan nano chu anam thata pop meile nano tan chuan thilo ngai na omlo zirlai dang ta po chuan in chunga tanga nano ron tla chu lo thli rangin chuti lai mek chuan yuri chuan chung poster te chu midang hmu thei tura thedar choin an zirtir tu te erukna satjia chu an thleta tin Miss Lisa chu nano thina mo phur tu bernina soiboka ti chuan video lak sak chu an class group a chuan posin atumang nge chuan zirlai zongzong ta chuan erukna le Miss Lisa chungchang chu an lo hmuta veka zirlai thoi thei tak takha sakol ang meya omin an skula zirtir tu zongzong ta chu man khom vekin an zong ta lui mei Miss Lisa le midang zong chu man khom vekin an theyanga na in an soi savek meya
chumi hnu chuan ground ah hroin Yuri chu zirlai te kai hroi tu beralo ni ta Yuri chuan an school dan zong ta chu nuai bo vek ani thu le zalen na an nei thu chu apuang dup dupa tuna chuan dana in thlak ta zirtir tu te chuan an thu te an zom to zok tur thu le an nei ruk na anin puana lekha chu sign turin an tia ti chuan anin puana ta chu zirtir tu dang zong chuan signature pek nanin an ti lo chuan room thima hremnan to tur thu an hril ma se Miss Lisa chuan sign du lovin anui wara chu chuan zirlai mi pathan khat ti thin rimin a ngong te an re saka chutia rei fe anin chei hnu chuan Miss Lisa chu a thota lo chet po chet lo wang chuan an that ani tareng mai chu chuan zirlai ho chu ti hlau thong hlein in mo pu kualin engwanga in hремna room thima hroi mai lo nge ti ten anin zot then khatina sul hmana mu ti te alo soi mek lai chuan an principal aron thleng ta asilai met puakin zirlai no pang ho chu top tura shilin zirtir tu te po a hroi phei veka principal chuan no pang ho chu an ti sualte poma zirtir tu te thu chu thataka an oile ni chuan angai dam tur thu le Miss Lisa thi na ngai po chu azep sak tur thu te a hril hnu chuan zirlai than khat chuan thing ngai dam an dil ma se tam tak chuan an du bik lo chung zinga chuan Yuri potel ti chuan chung zirlai no pang hel tlat te chu principal chuan hun khata kal khom tirin hремna tur thu pe chuak ta ama sabera tan Yuri chu heng boina zong bultan tu ania tin chem hriam tak chu aron la chuaka chuti lai tak chuan nano in chung sang taka tla kha thi nuang chunga ronin lanin ama rual chuan amang chi midang pathum te an ron lang vele ngal pakhat chu alei tan khani in pakhat dang le chuan ribbon hring kha aron ora ato bera ama in chunga tanga tata kha ron kalin alan dan chuan nano kha an hrema piangin ama ang chi midang an ron chuak zel niin chu wanga himpiala lo om zel chu niin chung nano palir te ron lang chuan an zirtir tu te ho chu chulai hmuna chuan an kal khum ta tlat mai nano in chunga tanga tata kha ron kalin principal chu asilai da thatur le volo tur chuna ti ma se principal chuan ada thadu lo nano chu ka tumin ma se zirlai dang ho zong chuan an phone a chuan live in mi zong mu thei tura an principal sual zia an lan tir hnu chuan an principal po chuan lawin asilai po chu ada thlave ta ngai dam te dilin ma se zirlai ho chuan principal chu an ron man beta in hum himna le tlan sina tura nei talo tin Yuri po chu aruga tlan bo tumin ma se nano pakhat chuan aron man mana chumini tang chuan patana itaia school dan le dun te chu kumkhua ta na thaire ni ta in zirlai te po chuan zirtir tu te laureng renga omle high school dang ang taka zirlai le annun te an man thei dona wang chuan an lom le atop nan Yuri le an zirtir tu ei ru te chu nano pali te chuan in hремna pindana khan kal hanin enge thleng kan hrazui to lo nano pon mi son te a hlen to wang chuan chulai high school chu a chhuwa san theita nano ang thomi dang pathum ta chanchin kha chu kan hrazui to lo ti chuan he episode liberation chu azole ta phot mei made that